kum som paruk chung MLA zawng songin zin lo bil an lo latlak tlaka thil dik lo ani ti po kan felova adik lo ti kan fia chuan nia chuan kalak to zawng zawng cheng nuai livel karitran le vek ani ka MLA ni zui chung zong khan kala zui ve ta mia lova